a movie in tran na chuan mei che pakhat Amelia ia ron langa Amelia chu Portugal in lian taka amai na ko sa ni a in chu khopui hlatak ram hnoi pilrel taka oma Amelia chu na fate phir chu hmanga ma du takina in kol thrina ni Amelia in naute pakhata ti mutlain a phir pui pakhat jok chu thut khom na pindana oma chuti lai chuan mei chele mi pa khian ngai lo hi Amelia ina chuan an ron lut ruwa until tumber chu Amelia i fate phir te chu ruk bo ania ma se an ruk du chan chu tarlan alani lo thung an in thren khanga mei che jok chuan thut khom na pindana naute mu chu la anga mi pa chuan Amelia in muthil ti ka tummek naute jok chu la ka tum thung don ani mei che jok chuan ol cham takin naute pakhat chu ro bo theya pon lama akara mi pa jok chu lo nga kani ma se rei tok ta ka nga hnu poin mi pa chu ran chuak ve mai thei lo wa a hnu a thilom zia ka chuakin mi pa khan naute la ka tum lai khan Amelia khan a lo mu mana man mo ta ka suin ina tanga chu thei ma chuan Amelia i mit chu ron var vek maya mi pa jok chu naute ne nan tla chu thei lo nan engtina mo dang ta ni chuti lai chuan pona lo ngak tu mai che khan Amelia i naute pakhat jok pom chunga a motor lama ron tlan phei chu huin a hlau thong hle ya awom zia chu Amelia i chuan a fapa pakhat jok chu a chan chuak man ti na ni mi pa jok chu na thil tuma hlo cham te chian ta ka chuan mei che chu hlau thong takin naute pakhat jok roi chuan a tlan chia a hnuwa naute chu fakha en kolna Woodland Orphanage a hnu chia ta ni kumtam taka liam le hnu chuan tlangwal pakhat Edward a heron langa chupa chu Amelia i fa phir ruk bo jok khania Woodland Orphanage a kal santa khani Edward a chu fakha chomna hmuna chuna ron thang liana alo puitlen hnu chuana mai na kho sakrang ta fakha ni wangin Edward a chuna nu le pa takte ni na khret a chak em thina chu wang chuan no pangen kol na hmun chu be popin akha to kin anu le pa chanchin an khret lo a zot thina ni rei ta ka ha nuwa orphanage atang chuan phone call adong ta hlau maya ma se van du thlak takin anu le pa tak tak te chanchin engma khret an nei lo thuan kon khila chu chanchin chuan Edward ta achung te diktak ne na inton le be sei tu chu tina hle ni anuwa Edward ta chuan abial nu Riley ne na pian chaman loma Riley chuan thilpe ka tan DNA reader device ancestry anti mai chu pe ya chu thil man nan chuan Edward chu la thisen far khat chau a pedon ani he khol hi apnen thumzom ani ya a DNA ang nei midang lo song don ani chu thil chu Edward ta na achung ta diktak zon chu theina na puitu thatak ani don ani Edward chun phur tak lai be sei nei takin chu khol chu mangchina ancestry system atanga result lo chu hun chu ngak ta chumi za chuan Edward chumu mangra phlak taka wangin a har hlol maya a phone hanen chuan a DNA chumi pakhat Manuel anen 100% in 9 milti khachu kin a hlim hleya awom je chu Manuel le Edward chu unau diktak an ni ti nani Edward chuan Manuel biak po na tur chu zongin anhulo ka be pop theya anin biak na chuan Manuel chuan phir pu nei thu le nauten ni lai na phir pu chu ruk bawani thu asoya chu thil thlang chuan an nu Amelia chu tina hleya afapa Edward ta zon na chu aban san ngai lo thu a khil bok kumtam taka liam le hnuwa Manuel le anu Amelia chuan Edward chun hule ta ni chu hun chu kumtam takan lo nga to wangin Edward chuan a chungte hmu chu chuan hun khoral du to lowin Portugal Manuel te in lama zin turin ro manna siam hala abial nu Riley point zue tum ve ta ni thona re takan chuan hnuwa Edward le Riley chu motorin an zin leya pong la ka mai che pakhat thilo zuar hne na chuan kalkong ten zota atira chuan chu mai chia chu Riley chunga chuan a thaleya ma se Riley in Manuel te in thala ka hmu chuan chu mai che mel chu in thlak thuta anil lo ta hle ni kalson halfa tura khilin Riley chu na ngai na khelo hle Vamos embora. Okay. Ida embora. Vanai thla takin Edward le Riley chuan pong dikan zo hlau maya Manuel te in chu tlung takin an thleng ta
Manuela chuan in kota lo ngakin hlim takin an lo lawma etur ta na phir puya hule ta chu hlim hleya Riley po chu in ton le na hlimom taka wang chuan a hlim hle ni Manuela chuan in chunga hroi lutin in zo fan kual puya an in chu lian thae me ma ram hnoi hring tu pina huala a hung na po zawh hle ni in chung po chu moi taka cheile felfai taka remania an va kual lai chuan Amelia i thalak chuan etur ta le Riley ril ruala hleya thalaka chuan a hmel tha hle ni mase an nu Amelia chu a ha chol lai ania wangin an la mu thei ri lowa chumizan etur ta mu hil chu mu mangrap thlak tak bok chuan a ti buai leya zanlaya chuan harin Manuela pindana ron lut chu muwa Manuela chuan etur ta chu an nu Amelia i mu thei to thu hrila etur ta chu thawin anu pindan lama chuan an inzui pheya etur ta Amelia i han hu ta ka chuan kumtam ta kalo sum to thin dan ne in min lo deu wangin a hlau dewa Amelia i hmel chu plastic surgery wangin a lo danglam hle to ni mase kumtam tak hnuwa anu mule ta chu hlim hle thunga Amelia po chu hlim me me ma a fapa chu hmel that thu le a lo puitlin to hle thu hrilani atuk zinga etur ta chuan chu chanchin hlimom chu Riley hrila anua Riley chuan Manuela savakhoi le maziaka ale mazialai chuan Amelia chu ron kala ti dunin mase Riley chuan Amelia chu engtikong song emo tak hian a hlau dewa engwange te ro soi thei big lo mase kianga om chu nuam ati lowa a hlau deuh thlatani borok chu ri tak dewa wangin Riley chuan an ti chu ti topin an pindan lama kal santa padruma umlai chuan Manuela le Amelia te ti chu hria Riley chuan an ti chu ngai vendewin Portuguese tongan in bia ka wangin a phone translation up hangin an thil soi chol leta a thil hret chu a om zia hello hle ni Amelia chuan an open le thuai tur thua soya makle zual chu Manuela chu puitling to tak ni ma se anu Amelia nian chuan khum khatan lamudun rang ti hriani chuta Amelia chuan Riley in an ti lo ngoi thlak thu chu ron soi chuaka Riley chu hlau thong hle man mo takin atlan chia etur tan hena kalin thilom zia hril veka inlian tak le pindan rok tam tak om na huna Manuela anu bula lamutlat chu thilpa ngai lo tak nia hret thua soi ni atuka Riley chuan a thrente biak po tuma mase in chunga chuan phone signal a chhleya pindan pakhata lu lain thalak hlui tam tak omna boma muwa thalak te chu hlui mel hleya etur ta thlatu te thalak ani melani mase Riley na en sian deuh hnu chuan abial pa etur ta thlatu te mel le Manuela le Amelia te no pandeu laya an thalak chu an melai nang hle ti kha chuaka etur ta le Manuela te ne nani nang hle ni Riley na chui chien le ma chuan Manuela ron lang hlola abom chu kharwatin an phalna lama salowa an thila lo khoi wang chuan ngai da madila chumizan chuan Riley mu hil chu nauta tapri hian ati har hlola chuina chuan puitling vek anom to wangin makati zual hle ni chu thom chu zuin Amelia chu wa huwa mase Amelia i taksa chu alo no pang le to tlat maya vele khata Amelia chuan Riley ku choran man thuta mase Riley chuan chu thil chu amumang mai me ni te kha chuk le ta zanlaya harle chuan Amelia i a suitcase lo hai kwal me ka huleya amit chu lo war vek bok Amelia chu lama ron vak pheya Riley chu ron harle hlolin amumang bok alo ni leya atira chuan mumang vek emotia mase suitcase han en chuan alo in honga a korte chu felfai takin alo in thlepa amut ma kha chuan a hno hnok veka wangin Amelia pindana chuan tuemon lo lut ngei ti na ni atuk zinga Riley chu ram hnoi lama tlani na in soi zoya vanai thla takin chu ta chuan signal alo goma a thian pa phone in
etur ta chung ko chanchin mak tak tak chu khila chuti lai chuan etur ta chu lova kualin raili chu song kuala kong khar hrui pakhat pindan lian vak lo luna kong ka hi huwa chumi chunga tang chuan naute tapri hrein alu china ma se naute hulawin mi pakhat na tuar lo le renga muta zoka etur ta chu ham haina sa hleya ni kho khelawin om ta helani Manuela ron thlengin etur ta chu meditation room a hruaya Manuela chu na rilru chok boideu turin thingpui chi khata peya amit sing turati in etur ta na mita chin lai chuan Manuela chu na ngai tu na mangin an Naupan lai thilte mu tira etur ta chu na melia I mel ra phlak tak le rong tam tak kara ding lai te muta etur ta na mita han men le chuan Manuela chu abial nu raili mela aloin thlak te muta chu Manuela illusion trick pakhatania Manuela chuan etur ta chu hlau thong lo turati in an pahnin amele Fapate ania wangin chu thilpek illusion trick chun nei thua khila etur ta thung chu ala bang bo hle ni chuti lai chuan raili chuan amelia ite in chungchang internet a lo zong kuala athil mu chu chuan a thlong hle chu in chu man lai Portugal do thiam mei je pakhat which pakhat in a lo nia chu do thiam nu chu mani u naw fate Mutpui emo mani fate e emo manga Naupan le thei a lo nia anu loka etur ta ron lut vein raili chuan chu in atang chuan an chung hal fatanga I thua soya ma se etur ta mi sia chu lo danglam vek towa nelom lo tak le vin tak lo chang le tin achung te khana ngai tu na an lo khoi kholo man hle to ni raili chuan hrom ti hle ma se etur ta na zui ve du lo ani poin ama chua tum ta ni atuka Manuela chuan etur ta le amele te chu lam dun turina soma hlim taka lamin chuti lai chuan raili chu ram hnoi lama lo goma a thian pa nen chuan in bele in kongpui a han thlen chuan an kal lama mei che pakhat thil lo zur kha wa muleya chunu ming che vira ini in raili chuan thilom zia zota virai chuan a ina hruai ma sa in chunga chuan virai chuan a fanu filai le abil pa ar thara thala ka lo muwa virai chuan thonthu ra phlak taka khilta ni ar tharanu amele chu Portugal do thiam kumzabi tam tak lo dam to ni ya intino pangle tur chuan a fapa nge ya Mutpui thina ni fapa khin chuan a kopue ta na manga meichia khina ro chuan a khisel nan le Naupan Reng Theihnan a e thina ni makle zual chu phir mi pa khin chuan a Naupan le Theihnan an pahni chuan a Mutpui ve ve ngai thina chu amelia I ala Naupan le lo chana ni ya Manuela nei to ma se etur ta ma mo le ni chuta ar thara chu etur ta le Manuela te pa ni tia khil le ya amelia in ar thara lo Mutpui chan chu a fapa ni wanga ni ya ma se ar thara khana nu thil ti chu diklawin tan cholo tum thrina filai ne nanin ton khana in hanga eme ma amelia I thil ti ra phlak tak chu top ti ran tum ta ni naute phir etur ta le Manuela te chu ruk bo wan tuma kumtam tak liam ta a naute robo tu te kha ar thara le filai ten lo ni ya ar thara chu na fa te chu anu thil ti ra phlak tak la ka tang chuan chan chu tumani ma se tan chuan tum zan khan filai chuan etur ta chu orphanage cha ada mana abil pa ar thara ro Manuela nen amelia ina man ta ni filai chuan ar thara chu phatsan du big lowin chan chu tumin in lama chuna let le ya ma se lo kir le to lo ani thu dik ra phlak taka khriat nu chuan raili chuan makati hleya ma se engkima khila wangin virai chunga chuna lawm hle ni agin helna te chu thu dikani te fin fi ta ka wangin raili chuan amele in chu chosana tumru le zuala second khat po khoral lowin etur ta zong turina let ngala an tlai lutuk ma atlan chopui ve va ta tumani ina thlen chuan etur ta Manuela le amele te chu hlim takan lo lam la ya wa huwa achung te ni na dik tak chu a hil fia Theihnan
virai in lamakal turin etur ta chu soma an chu ma deuh chuan Amelia I chu lo mangang hleya Riley chuan etur ta chu a chu saka hlawa wangin alo trap hial ani mase Riley thil soi du chu apoi mo hle ti a hriata wangin etur ta chuan zui chu thlang ta tho ani mase virai in an thlen chuan tuman an lo chon lowa alo re thiap to ni Riley chu lut luya arthagale filai thalak chu la chuakin etur ta chu huwa thalaka mi pa chu etur ta pa le Amelia I fapa nge ani te khil fi ani Riley chuan thil hagom taka nin chia thuk zel main chu mun chu chu san vat puya etur ta chu soma Riley na khret zong le virai se zong te chu khil vek ma se etur ta chu na ring du tlat lowa etur ta po achol mana zo trep to tho wangin local ve turna somnon leya bungro siam zo nuwa Riley chuan kara abungro te hlanga etur tan Amelia le Manuela thaliam lai chu pona lo nga ka chuti lai chuan Amelia in etur ta chu thingpui pe ya thingpui in zo chuan maktak main etur ta lu chu ron haitana apin dan lama le ta ngai tange nge ni relo te nuwa Riley kha pin dana ron lu ta etur ta chu ron thlem ta ni ma se taka chuan chu mai che chu Riley ani lowa Amelia I kha illusion trick mangin Riley melanga ain thla kalo ni ya etur ta kha thingpui na wang khan mumang rama cheng angin a chiang lo roya Riley tak chuan kara lo lakha ranga chuta a phone ancestry system atangin message adonga chu message a chuan etur ta DNA chu manlai atanga chung kon hai in mutpui thakal zelan ni thuwa lo in ziaka arthara chunga alo ti tawng bok khan etur ta chu adoi thil ti puitlin nan mana tum te kha thiam ta a hlauna khat chungin Riley chuan garage kong khar khongin tlan chotuma masa chunga chuan virai ruanga huta zoka hladewa tangin Manuela na ron pan pheilaya huwa virai chu Manuela tha ani te kha thiam ngala Riley chu bi rufatin Manuela na ron hnai chia chuan a thei top chuina lo hlapa reivak lo anin sual nuwa tlan che thein Manuela chu na tuarina tre tuara mangang taka etur ta son lai chuan Riley chuan pindan thuruk pakhat a hmupala chuta chuan putar chaklo tak arthara lo tang reng chu wa hmuta hlola mase arthara chu chu mai theilo wangin etur ta chu zon chun som leya Amelia in etur ta doi thilra phlak takalo man pui lai chu wa hmuta ni lau tak chungin Amelia chu hun chu nga ka anuwa etur ta laham haile lahar cheng lo chu hnuk chuk ta an tlan chiat main Riley chu Manuela khana ron bei leya hunram changa nei vele Riley chu na takin Manuela chu hlapa Manuela chu chong hi na tanga tlain ana hle ni chu thil chu Amelia khana lo mu veya thinram takin semte la Riley chu tha tumina pan ngal bu mase Riley chuan tlom mai tumbik lowa achakna zongjong som khomina lo beile tani anhe lo don to emoti nuwa arthara khapin dana tang chuna ron chuak thuta Riley le etur ta chu him takan tlan chu theinan arthara chuna manu nange chu hlanin Amelia chu lo dang ta ni ha hle ma se nungdamin Riley chuan inan chedong atang chuan etur ta chu khoi chuak thei tange nge ya thu di grab plak takan hriat nu chuan annun chuan Ngai ole to don lo te kha thiam ani adoi thilati puitlin thei ta ka chuan Amelia po chu lo no pang thale to wa mi panau te fa ringin ama po chu nula mel thae me malo ni le to wa tuna chuan Amelia le Manuela te chu nau te tharnen chuan hlim takin an oma Amelia chuan Naupan Reng Theihnan until ti rap thlak tak le te nom tak chuan chunsom le ta zela ti chuan a movie chu top ta ni